Mikhualpa thil tawn mak. Vawi khat chu Tualbungpa hi kan mikhual a, zanriah kan han ei kham, thingpui hang dawm pha kan titi lai chuan an khua Tualbunga thil tawn mak danglam tak mai a sawi chuan zan mut hmunah thil ho mai mai min ngaihtuah zui tir nasa khawp mai. Ama sawi dan ang hian dah ta mai ila. Nikum mai kha la ni a, hlo thlawh vang lai ni bawk a chhun lamah ka hnathawk ka chauh deuh vangin zanriah hma takin ka nei a, kan nei kham kan insingsa fel chu ka nupui leh fate pahnih chu thenawm te inah TV en turin an leng chhuak a, keimah chauh chuan in ka nghak a ni. Ka hnathawk ka hah deuh bawk nen kawngkapui chu nam hawn thei dahin keipawh chu ka room lamah chuan tlu zal turin ka phei nghal mai a. Zan chu a reh deuh bawk a ni ang. Kan in atanga hla vak lo va, khawhar ina khawhar inlenpuite khuang ri leh zai thawm pawh chu a hriat thei a ni. Thingtlang khawte tih takah khaw chhung mi ho chu kan inhre pawhin kan innel tlang hlawm bawk a, chu putar boral ta pawh chu a bawrhsawm hma chuan Sunday sikulah min zirtirtu a ni thin a, amah pawh hi ka nelin a fel khawp mai. Mei pak hlat hlat pah chuan a tuk lama ka thlawh hma bak te, ka thlai chin tur te rilrua ngaihtuahin ka ngaihtuah rauh rauh mai a, chutianga ka suangtuahna leh ngaihtuahna kara ka len vel lai chuan kan kawngkhar pui chu a inhawng ri rawp mai le. Kum 20 chuang deuh thaw ka thil ri hriat ngun ve tak a nih avangin kawngka pui inhawng leh inkhar ri hi chu ka hre hrang ve khawp mai. Tichuan khumpui lam pana rawn pen phei chhet chhet ri chuan a rawn zui nghal bawk a, kan room kawngkhar zawnah chuan a ding chat mai. Keilah chuan lo uk sak lem loh chuan ka nu te leng an lo haw thawmah ka lo ngai mai a, Zari hei hi ka nupui a ni. A hming chuan kan ko va, in van lo haw hma leh si ve tih pah chuan ka suang tuahna chhunzawm turin ka zial chu kan pak khu leh vang vang a, mahse rei a rial lo. Thawm hmasang bawk khan kawngka pui chu a ri leh rawp mai a, a ngai teh bawkin kan room lam pan chuan a rawn pen ri phei leh chhat chhat mai le. Kan room kawngkhar zawnah bawk chuan a ding leh ta chat mai a, chutah zet chuan ka ngaih chu a tha lo ve ta deuh. Zari tih pah chuan ka tho va, kan room kawngkhar chu hawngin kawngka pui chu ka va pan phei a, mahse a lo inkhar tha thlap mai bawk si a, kan hawi kual vel a tumah hmuh tur an awm si lo, kawngkhar inhawng a mi lo lut a kan room lam lo pan thawm chu ka hre chiang hle bawk si a, ngaih tha lo deuh chuan kan room lam chu ka pan phei leh ta a ni. Room kawngkhar pawh chu khar duh tawh lovin ka hawng huau mai a, kan thlek deuh chuan kawngka pui chu a hmuh thei a ni. Engmah hmuh tur awm ta lo chu khumah bawk chuan ka tlu zal leh ta. Ka mit kham leh hnathawk ha deuh bawk chu ka mit ka han chhing vang vang a, ka han meng leh chiah chu mahni lawka kan hui liam tak putar ngei mai, lu tuak var vo mai, thur bim bem, hmel chuar ve tak tawh coat suit dum ha chu ka khum bulah dingin min lo en run mai nih chu. Kan hmu thut mai chu ka phu nasa lutuk a ka au chhuak thut mai, ka thlawk lo chauh hi ni ber e. Engtik laiin nge khum atangin ka zuan thaw pawh ka hre lo va, ka hriat leh chu pawn ka tlan chhuak tur kan kawngka pui nem hawn thei a kan dah ka va su bawr chu ni mai a, ka thu hnawk chu rang lutukin ka tho va, ka pawt hawng sawk sawk a, hnung lam pawh hawi tawh lem lo chuan pawn lamah chuan ka tlan chhuak ta a, thui vak lo ka tlan hnuah chuan ka inngaihtuah tha a. Patlinga pumpa chutiang em em a han hlauh chu zia lo deuhin ka hria. Muang changin thenawmte inah chuan ka lut ta a ni. Engmah chu ka sawi duh lem lo va, thingpui te kan in hnuah chuan inah chuan ka va let phei leh ta. Engmah chu ka va hmu ta lem lo va, ka nupui fanau te lo haw pawh chu engmah ka hrilh duh ta lem lo a ni. Kei aia an hlauh a an buai zawh ka rin deuh vang a ni. Pa huaisen ve deuh tak niin ka inhre thin a, mahse khami tuma thil thleng kha chuan ka thauah min man ve tlat mai a ti a ni. Thlarau sualin a tih buai in pakhat chu Bai Sangtea khiang te. Aizawl veng pakhatah hian mi inhnuai luahin kan khawsa ve a, ka nupui leh ka fapa neihchhun nen kan hlim ve thin khawp mai. He kan inluah kan insuan luh hma zawng kha chuan. Sangha zakua 93 fur khaw chhiat lai a ni a, kan hnathawhna two wheeler workshop lam pan chuan kan bike tawng ve tak nen chuan kan inkhalh chhuak a, ni dangah han hrehna em em ka neih ngai loh tehlul nen vawiin ni chu ka phur lovin mawlhtu nei tlat hian ka awm a, ka nupui leh fapa te kalsan pawh ka hreh hle mai a, phur lo tak chuan ka tlan chhuak ta a ni. Tunlai angin Mobile phone hman zung zung tur te a la awm loh vangin chhiat thatah pawh chanchin han inhrilh zung zung theih a la ni lo va, chhuna ka hnathawk te chu rilrua min kam riau tu hi a awm tlat mai a, hnathawh pawh chu a tui tak tak thei lo a ni. Tlai lam Darli leh a chanve ah chuan in lam pan chuan ka tlan haw ta a ni. Ral atanga ka thlir chuan kan inkawt leh bul velah te chuan thenawm ho chu an lo awm deuh tup mai a, Rilruah hlauhthawhna leh hmanhmawh tak chuan ka tlan phei hlawk hlawk mai. In kan lut chu kan nu chuan tap deuh pur chung hian U Ram, Bawihte hi a ti a, a inhnit hlawk hlawk mai le. Ka fapa khuma mu kan hmuh chu ka awi thei lo, a va han mak tak em. A sam buang thar mai te chu a lo tla kawlh vek mai a, a vun nung sa thin te chu a dang lep mai a. A chauhin a thaw hram hram a ni tih hai rual a ni lo va, a kut kan vawn chuan a vawt vek mai a, a phu deuh zawk mai bawk. Ka insum hman lo va, ka mittui chu a rawn far fep fep mai a, ka fapa neih chhun ka hmangaih em em chu kuahin ka mittui chu ka hru fap fap mai le. Ka nu chuan thil awm dan leh an thil tawn te chu heti hian a sawi ta a ni. I kal hnuah khan darkar khat a liam vel tawh ang tia Bawihte hi a thil khalh tur vel nen chhuatah dahin ka insuk san a. Bathroom ah ka lut chiah ang tih velah chuan Bawihte chu a che ta vak vak mai a. Hmanhmawh takin ka chhuak a, mahse engmah ka hmu lo va, a khur hlawk hlawk mai a, ka thleng silna lam chu a melh reng mai a, a tap leh thin a tih ngaihna tak pawh ka hre lo va, a thlavang te hauhin kan hau der vel thin a, a tap chu a bang ve leh mai a, engmah ka hmuh lo vang leh thawm tak ngial pawh ka hriat loh vang chuan han ngaihthat lohna pawh ka nei hran lo va, a tlei leh tak em avang chuan ka insuksan leh ta a ni. Minute nga vel a liam hman ang tihah chuan a hma ai nasa chuan a che leh ta vak vak mai a, hmanhmawh em em chuan ka tlan chhuak leh a, a hma ang bawk chuan engmah ka hmu chuang lo va, hlauh nei tih hriat tak hian a khur hlawk hlawk mai a, thleng silna lam bawk chu melhin a tap a tap hlawk hlawk mai a, ka rilru tak chuan ka ngaih chu a tha zan lo va, mahse hmuh tur leh hriat tur engmah a awm si lo vang chuan ka beidawng hle mai a. Ka insuk pawh chhunzawm lo chuan kan inpu a, a muhil ta a ni. Chawhnu her erawng bawl dawn hnaih lamah chuan Bawihte pawh a tle leh tawh bawk a tiin ka insuk lai chu chhunzawmin bathroom ah chuan ka luhsan leh ta. Ka insu zo tep tawh tihah chuan Bawihte chu a che leh ta vak vak mai a, a thawm atang chuan a hlauhin a thlabar takzet a ni tih a hriat a, ka tlan phei vat a, Chuta ka thil va hmuh chu mak tak a ni, ka fapa chu pa pakhat ruak vek a awm hmelchhe em em mai hian a lo chhiat khum vel a, a lu te chu chempuia sah hrep ang mai hian a thler duai mai a, a lu kak kar atang chuan thisen chu a chik zuai zuai a, a mitmu vei lam chu a uai pur a, thisen chuan a bual zuih mai bawk, a ha te lah chu a sawina rap awm em em a, ka lamah chuan rawn hawi phei min rawn nuih ta vur vur mai nih chu, ka khur hlawk hlawk mai a, au chhuah mai ka tum a, mahse ka aw reng reng chu a chhuak thei lo va, chutih lai chuan a kut tin sei leh thisen nena inchiah nuai chu a ha chuan a seh thla nghauh nghauh mai a, ka khawng vek a ka che thei lo, ka mittui chu a luang zung zung mai a. Theih se au chhuah vak kha ka duh, mahse ka thei ngang si lo a ni. A khur der der mai a, a mittui chu a biangah chuan a luang ngiai ngiai a, thawk an la hrawk a, a awmdan leh hmel hmangah chuan a hlau hle a ni tih chu hai rual a ni lo va. An sawi chhunzawm leh a, a kut tin seh thlakna atang te chuan thisen chu chhuatah chuan a far tluk tluk mai a, chutih lai chuan bawihte chu thi chhawngin chhuatah chuan a let reng mai a. Han pawm a chhan turin ka che thei bawk si lo va, ka thlir reng lai chuan Bawihte lu chu khawi a tum a, ka thinrim leh hlau tawngkhawng chuan ring zet hian ka au ta. Chu pa chuan thinrim em em hi min rawn en a, a mitmeng rap awm leh ṭihbai awm zet te kha ka lam pan chuan thu tung chung chuan a rawn phei a, chutih lai tak chuan kan kawngka chu a rawn kik dawt dawt mai a, chu pa pawh chu a bo zui ta daih mai ni. Ka au thawm chu kawmthlang nuin. A innghakin a lo hre hlauh mai a tichuan chu pa bo hnuah chuan ka che leh thei ta a ni. Kawngka te hawngin Bawihte hi kan buaipui ta nghal a, thenawm dang te pawh an lo lang sap sap mai a, kan chanchin leh thil tawn te ka sawi a, mahse Bawihte hi puak ka tum lai tak hian a khuh bawrh bawrh mai a, a sam te chu ka chul a, heti hian a sam te hi a tla a, zawi muang chuan a dang telh telh mai a. I lo haw hun ka nghak tawp mai ni. Thenawmte chuan zanriah eikham thleng chuan min men pui a, ka awm tak chinah chuan kan nu pawh tlem chuan a thla chu a muang ve deuh ta. Bawihte pawh chu a dang lutuk leh a taksa vawt thler mai te chu ziaawm tan ta a ni. Tawngtaina nena min thlaiin thenawm ho pawh chuan min ṭin san ta a ni. Hemi zanah hi chuan tluang takin hun kan hmang a. Mahse kan nu erawh a phu dawr dawr a, a ṭe leh thut thut ṭhin a, mutmu pawh kan tuah mang lo a ni. A tukah chuan in dang zawngin ka inthiar chhuak nghal a, hetiang thil hi vawi khat mah kan tawng leh ta lo a ni. Veng dang daih a kan awm hnuah hian tlangkam tih tih atanga kan hriat leh danin kha in luah kha pa pa hian an lo luah tawh a ni awm e. Kan luah luh hma kum a kal ta ah khan zan khat chu a fapa leng A rui a rawn haw chuan a pa mu tawh chu hreipuiin a lu a chek a, a kut tin te chu players in a pawh thlak sak a, a nghai a nghaisa nasa in a thih phah ta a ni. Mi sawi ka hriat leh zel danin a fapa chuan enge ka tih pawh ka hre lo a, ka haw lai pawh ka hre lo hrim hrim tiin a inpuang a ni awm e. Kha in kha kan luah hma zawng kha chuan tuman an lo la luah lo reng reng a lo ni. Nu pakhat thla bai Sangte a khiang te. Kum sanghnih sawm paruk kumah khan kan inluah chung chiahah hian chhungkaw thar an lo pem a, chhungkaw pa ber hi paruat tiin kan ko mai thin a, an nu hi nu Muani ni a, fa hi tlangval pahnih an nei bawk. Chhungkaw inngeih leh hlim thei tak an ni a, Kum thum vel kan inthenawm hnuah chuan an nu Numuani chu a natna ber hriat si loh hian a na ta vak mai a, damdawiin lam an pan hnuah pawh chuan a tha thei ta reng reng lo mai a. July thla chawhnu lamah chuan tlai lam dar li leh minute sawmruk velah chuan a nu pakhum ngeiah chuan a chat thla ta a ni. A ruang chu an khaw lam panpui tur chuan an buatsaih a, han hlauhna em em pawh ka nei lo va. Zanlai dar khat a pelh hret hnuah chuan an khaw lam pan chuan an inphur chhuak ta a ni. A tuk tlaiah chuan an pa chuan min rawn phone a, Marem, kan in kha i buai viau loh chuan min lo tihfel sak teh a rawn ti a. Chawi kham hlimah chuan an inah chuan ka chho a, hmun hnawk te chu ka phiat sawk sawk a, choka lam chu ka tifel thuak thuak a. Chutianga inchhung ka tihfel mek lai chuan inchung. Ceiling hi kut tin hriam takin an hiat riang mai hian a ri hruih hruih ta mai le. Ka phawk hru mai a, ka hlau rilru hle mai bawk. Ngawi reng chuan thawmawmna zawn chu ka thlir a, ka hmul thi chu a ding sung sung mai leh nghal a, ka tiril chu a khur der der mai bawk. Tlan chhuah mai ka tum lai tak chuan bang kilh awng lai tang chuan zawhte dum lian em em mai hi a rawn tum a rawn tum thla khut mai a, ka che deuh tuar mai bawk. Hui ham, ka hlauhna pawh kiang deuh ta huai e. A ruang an mut tirna khum chumi chuar nuaih mai te leh lukham te chu ka pawt mar a, kawngka te kalh tha in ka haw san ta a ni. A thi atanga kar hnih hnu velah chuan anni lam pawh an lo haw ve ta. Chanchin te inhrilhin an in lamah chuan thingpui te in tur chuan kan chho ta a, kawngka kan hawng chiah tihah chuan ka rail e, an inchhung ka tihfai sa zawng zawng chu a lo hnawk leh ta nuaih mai a, an bungbel leh naute chu chhuatah chuan a keh darh nuaih mai a, mak ka ti lutuk chu engmah pawh ka sawi thei lo va, kan in en hrek hrek a, an room lam pan chuan kan phei ta nghal a, an room kan lut chiah chu a va han mak ngai em, ka ring thei thlawt lo a ni. Uluk taka ka phah mar an puan leh lukham te chu a lo hnawk nuaih mai a, khum lai takah chuan mihring mutna hnu hma ni awm tak hi a lo khuar deuh bik a. A nal mera puan an thleh fel leh thuamhnaw te chu pawh chhuan tum ni awm tak hian a lo pawrh ter tuar mai bawk. Sawi tur pawh ka hre lo a, ka ngawi reng a, a mak hle mai a, ka ti fai vek si a, ka ti ringawt mai. Paruata biangah chuan mittui chu a lo luang ngiai ngiai a. Bawiha, i nu hian min lo tlawh anih hi. Bawiha nu, min kalsan mai hi hun kan va han ti lo em? I fate hian an ngai em em che sin. I tel lo a chhungkua kan hlim lo zia te hi i hre vek ang tiraw? Mahse, khuanu ruat hun tiam hi kan tan dan zawh rual a ni si lo va. I awmna van khawpui mawiah chuan lungmuang taka chawlin. Keini chu min ngaihtuah lovin kal pawh rawn kal tawh suh ang che. Room atang chuan kei chuan ka chhuahsan ta. Khatiang khawpa inchhung suasam si kha Thawm pakhat mah tuman kan hre lo kha a mak ka la ti tawp thei lo a ni. An pa in a thla a hau hnu tang kha chuan thawm leh thil mak dang reng reng kan hre tawh ngai lo a ni. Kawl a sawisatu ramhuai, bai, malsawma tual lawt. Hmanlai kan pi pu te lo neih dan chu kan hre theuh awm e. Hlo thlawh hun lai hian an tul thei em em a. Kawlkawla te chhung pawh hi an tul em em a, lo bing an nei a ni. Kawlkawla hi tlangval taima leh tlawm ngai a ni a, an tul em avangin a pa hnenah ka riak mai ang a ti a, a pa in an lovah hian thawm eng emaw a hriat thin avangin a phal lo va, mahse Kawla chuan a tum lui tlat a, A pa in a dan thei tak loh ah chuan a riak lut ta a ni. Nilengin hna a thawk a, tlai lam feh haw hnuah pawh a la thawk zel a. A kawng kham tih reh nan an thu chawl a, meizial a zu vang vang a. Chutianga meizial zua an hawi chuan an vau a, bung lianpui zarah chuan thil dum nel nel hi a zuk hmu a. Chu chuan a mit chu la riau mai a, Hna chu a thawk leh ta. A tlai tawh deuh hlek vangin a kawngkham chu an chawl leh rih thin a. Bungpui zara thil dum bawk kha a nen leh thin a. A hma lu tiat leka a hmuh kha lianpui mai papui tiatin a dum ta zut mai le. Ka thil hmuh chu a tha lo khawp mai a tiin a ngaihtuah a. A ngaih chu a tha ta miah lo va. Khua chu a thlai tawh, a thim lek lek tawh a. Chawi chu a tha mai awm e tiin mai an chuan a thlamah chuan a chho va, bai chu a chhuang nghal a, chaw te a ei ta sawk sawk mai ni. Zanriah a nei khamah chuan khua chu a lo thim daih tawh mai a, thlam atanga kawt lam an hawi phei chuan thlam kawtah chuan ramhuai lian em em mai dum thur mai hi hmu a, a en reng a a rawn hnaih ta zel si a, Kawla chuan Ka sat vak mai dawn emaw ni? tiin a ngaihtuah a, ramhuai chuan a rilru chu a hria a, I duh leh min sat la a ti ta mai le. Chutah ka fei hian ka khaw vak mai dawn emaw ni aw a ti leh a, ramhuai chuan I ngam leh mi khaw la a ti leh ta. Chutah le thlam chu a che luai luai a, thlam kawngkhar chu a rawn khat nghal hmuk mai a, Kawla chu a delh ta. Chu bak chu zan khuain engmah a hre tawh lo va, a pain a ngaihtuah em avangin zing takah a kal thuai a. A pain thlam a zuk thlen chuan Kawla chu chau em emin a lo let der mai a, ek te pawh a lo cheh phung mai a ni. A pa chuan hei hi ka hlau reng a ni a ti a, chumi ni-ah chuan hna pawh thawk lovin a pa chuan a hawpui ta a, heta tang chiah hian a riah chi ni lo tih a hre ve ta a ni. Kum sangkhat zakua 78 daih tawh thil thleng a ni a, a khaw hming hi chu sawi lang lo mai ila, pi eng mawi pasal chunga thil thleng a ni kan sawi tur hi. A pasal hi vai niin Pu Vijay tiin an ko mai thin a, Mizo tawng pawh thiam thawkhat ve tak a ni tawh a, sangkhat zakua 76 October thla innei an ni a, an pa hi sumdawng thin, Silchar leh Gauhati ah te bungrua laiin hmun hrang hrangah zuar kual thin a, An nu, Pi Engmawi hi puan tah thin. A puan tah thiam zia pawh sawi kai ve hat a ni a, hei hi an nupa eizawnna ber chu a ni mai awm e. Nupa hlim ve thei tak an ni a, he thil thlen hun lai velah hian fa an la nei lo va, tukhat chu an chaw ei laiin Pu Vijaya chuan an nu bulah chuan, A mumang mak zia leh a hlauh thu chu hrilh ta. A mumang chungchang chu hetiang hian a sawi ta a ni. Khaw pakhat lian ve tak mai, mahse, khaw ramah hian ka lo zin a, in tin maiah chuan ka bungrua eng emaw zat zawrh tum chuan kan lo lut kual dan dan a, mahse, tumah an lo awm lo va, inchhung bungrua leh thuamhnaw erawh chu la thar tha tak tak vek hi an ni. Beidawng tak leh a ngaihna hre lova ka hawi kual reng lai chuan hmeichhe pakhat La naupang tak mai, hmel fel fai tak leh a inthuamna pawh changkang tih hriat reng reng mai hian min rawn biain an inah leng lut tur chuan min rawn sawm ta mai a. Kei chuan sumdawng ka nih thu leh an khaw chungchang mak ka tih zia chu ka zawt ve bawk. Chu nu chuan, I lo len dawn chuan ka hrilh ang che, i thuamhnaw zawrh pawh ka lei ang, a tih avang chuan lawm ruh ang reng tak chung chuan ka zui ta a ni. An in chu a lian em em lo va, mahse a fel fai tha hle mai a. Inchhungah lutin ka thil zawrh lai te chu an en vel a, kekawr pathum leh pheikhawk pakhat a lei nghe nghe a ni. Chutianga pawisa min pek fel hnuah chuan an khaw chanchin chu ka zawt ta a, a sawi danah chuan he khua hi khawvel awm tir ata tua din tawh anih thu leh kum tam tak liam ta a lo nawm thin zia thu min hrilh bawk a, indona nasa tak avanga mi zawng zawng an bo thu a sawi lai mek chuan mak tiin ka lo thlir reng a, ka awi teh chiam lo bawk. Ka ngaihtuahna hria ni awm takin a thusawi lai chu pawt chatin rin loh tak maiin min hriat thu leh min nghahna rei tawh zia te, min nei duh thu te chu a sawi ta phawng mai a. Ka mak ti lutuk chuan chhan nghal ngaihna pawh hre lo chuan ka ngawi ta reng mai a. A hnuah nupui ka neih thu leh ka hmanhmawh thu hrilhin kal mai ka tum a, mahse a phal ta aw zawng lo mai. Min han thlem leh te te a. Amaherawh chu ka duh loh thu hlir mai ka sawi bawk nen a thin chu a rim ta. He in a rawn leng lut tawh reng reng chu ka ta an ni. An chhuak tawh ngai lo va, kum khuain ka ta an ni. Nang pawh hi ka chhuah hauh lo ang che, i hria em? tiin aw tial rang ruai mai rapthlak bawk si chuan min ṭeh khum ta mai a. A mit te chu a sen rum mai a, a ban leh kut vel chu a hmul deuh thur bawk hian ka hre leh nghal a, ka hlau nasa ta mai a. Chhuah ka tum laiin kawngkhar reng reng ka hmu ta miah lo va, ka inrin loh lai takin min rawn zuan ta thut mai a, kan inchai ta buan buan mai a, ka hneh lo nasa mai pawh ni lovin a chet hian ka che ve hman lo hrim hrim a ni. A rim lah chu a thang huam huam leh nghal a, ka au a, ka rak a, Ka ṭe ring na rawh, mahse awmzia awm lo va, ka thi mai dawn emaw ka tih lai tak chuan ka thang harh ta hlawl mai a, ka thlan hian min bual huh vek mai a, ka harh hnuah pawh chuan ka hlau hle mai a, dik tak chuan mumang pawh ang lo em atin ni. Sana kena zing dar thum leh minute 12 chiah chiah a ni a, muhil leh ngam ta lo chuan zing khawvar chu ka nghak ta ngawt mai e a ti a ni. An nu lah chuan eng vakah ngai lo chuan i mumang mai mai nih chu Chutiang thil avang lekin patling pumpa hlauh thu va awm suh a lo tih sak sam et mai a. Pu Vijay a ngaih chu a tha thei lo va, mahse a ngaih that loh ang erawh chuan thil pawi thui chu a thleng zui ta lem lo va. A tuk zanah chuan a mang ang chiah chu mang leh ta. Hemi tumah phei hi chuan kha nu khan a lo phuar hlawm vek mai a, a pum te a lo zai thler sak a, a ril leh thin te chu a lo ei sak a ni awm e. Hemi thil a thlen atang chiah hian Pu Vijay hi a buai ta tlat mai a, a khua te a sik hluah hluah thin a, an nu pawhin mak a tih an nu pawhin mak a tihpui ve bawk. Mahse chu mumang vanga awm theiah a ngai bawk si lo va, a dawi vangah a ngai mai a ni. Zan tin deuh thaw hian a mang lamah chuan chu nu chu a hmu ta ziah mai a, mak tak tak leh rapthlak tak takin a lo sawi sa chiam chiam mai thin a ni. Doctor pawh tum thum lai an rawn nghe nghe a, mahse awmzia chu nei tlem hle mai a, a kar hnihna atang phei chuan a zual ta deuh deuh va, a mu ngai mang lo va, rilru buai ang mai hian a awm thin a, amaherawh chu han biak leh kawm te hian a pangngai leh em em lawi si a, an nu hian a tawngtai sak thin a, a chhungte pi engmawi chhungte lam pawhin an awmpui deuh chawt thin a ni. Zan khat chu pangngai takin a muhil ve thei ta hram a, an thla pawh muang ve deuh. Zing lam dar hnih velah Pu Vijay chu a rawn ṭe chhuak ta thut mai a, a meng phawk hru mai bawk. Thil zawn nei ni awm takin a hawi kual vut vut mai a, an nu chuan, Pa, eng nge ni ta? Engtin nge i awm a? tia a han zawh pawhin a chhang lo hrim hrim a. A hnu minute sawm velah tukverh lam chu kawkin, Sawta saw ding a nia, ka hlau lutuk. Min chhan rawh u, rawn luah tum a nia, ka duh lo, ka duh lo tiin a rak ta chiam mai a. An han en lahin an hmu bawk si lo. Tukverh te chu kharin parda te chu an zar phui ta ringawt mai a. Heta tang hian Pu Vijaya hian a mang lama hmuh thin hmeichhia kha a tak taka hmu ta thin a, a hlau thei hle ni awm e. Tum khat pawh tlai thim thet thet daruk rik hma deuhah a inthiar tur chuan bathroom kawngkhar a hawng chiah tihah chuan chu ramhuainu chuan bathroom khat deuh thaw then chhung chung chuan a lo ban zo ni awm e. A au thut mai a, a thi dang a thi dang zui ta nghal a. A au thawm hriain a nupui leh midang awm ve te chuan chhuata a lo mu reng chu an bawi sawm nghal a, zun chu a lo cheh phung mai bawk. Hospital an panpui hnuin a tukah a lo harh leh chauh a ni. Zan khat leh pawh Pi Engmawi thiante mi pariat velin an awmpui a, ka bute pawh tel ve nghe nghe a ni hemi tum hian. Dar khat leh a chanve vel niin ka hria. Pu Vijaya hi a awm hle hle thei lo va, hlo a nei tih chu a hriat mai. He ramhuai hian a rawn tlawh dawn reng rengin Pu Vijay hian a hre thei em em a, hemi tumah pawh hian khum sirah a tawm chawi chawi a, a khawngaih thlak khawp mai. Chu a lo kal leh tawh, tukverhah sawn a rawn then thu a nia, ka duh lo, ka hlau lutuk tiin a rak chul mai si a, midang lain an hmu ve thei der bawk si lo, an han vo thin a, awmzia nei si lo va, thenkhat phei chuan Pu Vijay hi thluak lamah chian lo na nei ni ang an ti hial mai a, a awm reng bawk a, tichuan an za vai mai chuan an buai ta mup mup mai ni. A thenin Pu Vijay-a an lo man bet a, a thenin thei ang ang chuan ramhuainu chu an lo vau ve bawk thin a. Nakinah chuan Pi Engmawi ning lutuk chuan, Nang ramhuai hmel che nu, ka pasal hi rawn tibuai tawh suh tih pahin kawngkhar lam pan chuan a ban chu a vai ta thuak thuak a, boruak a ban vai satliah ang chauh a ni. Mahse, Pi Eng Pi Engmawi chu a ṭe ta tuar mai a, na tih avangin a ban vuanin a indawm kun tlawk tlawk ta mai le. An han en chak nak chuan a banah na taka sehna hnu hi a lo val kulh mai le. He thil kher kher hi chu ka pute pawh chuan mak a tiin chhungrilah ka ṭim sung sung thei a ti ve hial a ni. A mak hle mai a he thil thleng hi rei tak chhung chu a ti buai ni awm e. A hnu thla engemaw zat hnuah a reh ve ta chauh a ni. Tun thleng hian mak ka la ti thin a, ka pute min hrilhna hi a rei tawh a, mak leh ngaihnawm ka tih avang hrim hrimin ka rawn share ve chauh a ni. An hming tak tak ka hmang lo tih kan sawi nghal bawk ang e.